Chibai vek ule tun tum kan video ah chuan tunlai video viral lar tak mai Daiterun channel a kan lo hmuh thin South Phaileng khawdaiah thawm ak tak tak hriat awm thin ni a lang te a vawinia hian a inhnai ber mai. Rawngbawltu Pu Lalsangluaia kawmna kan nei dawn a, Daiterun channel ah khan a faten thawm an hriat thin te leh thil eng eng emaw te kha kan ngaithla tawh a, tah chuan pa ber hianin thil hriat te a lo nei ve reng em, helai hmunah hian eng nge lo thleng thin tih te an hun tawng leh an thil hriat thin te vawiin hian han zawh a inkawmna te kan nei dawn a. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan sawi a, chutih rualah chuan kan channel min thlir sak thin tu ten min lo subscribe a, min lo like a, min lo share sak zel turin inkhawngaihna kan rawn dil hmasa a ni. A hmasa in Pu Sangluaia chibai le. Umm chibai le. Tihian Helaiah in thenawm vel maiah te eng eng emaw thawm mak tak tak te mihring thawm ni lova hriat theih thil te a awm thin niin kan hria a, heng thil te hi nangmahni hianin hriat te in nei ve hrim hrim em tih kha Vawiinah hian han hriat te pawh a chak awmin ka hria a, hetiang kha eng nge thawm eng emaw danglam deuh han hriat tawh te sawi tur te nei em? Umm helaiah hian ni e, an fate kha tunai sawi tak ang khan kar hmasa deuh lawk khan an rawn kawm a, tah chuan helai kan in kan luah chhoh hi hei kum hnih vel kan luah ve ta a, a kum hnih chu la tling chiah lo ve. Tichuan, kan in hmasa kan ṭhiah aṭang khan tualpukah te helai hmunah hian kan awm chho va, tichuanin kan in kan luah luh hma tualpuka kan awm lai vel pawh khan thawm te kan hria a, tin hei uite te hi kan vulh a, chung ang ngina an hmuh leh kan zinga an khawsak kan uite an khawsak ṭhin dan aṭang hian han rinhlelh leh han hmuh deuh vuai vuai te An thawm han hriat thin te chu kan nei teh meuh mai. Tichuan, in uite i sawi kha engtin nge in uite kha a awm? Khami zan khan kan uite kha helaia tualpua kan awm chhoh hnu khan kan chhawm chho kha nia inhlui atang khan kan uite kha hlau em em mai hian a rawn awm ringawt mai a. Keimahni nupa te mai a riah pui kan nih vang han pawnah hian a lo chhuak bo mai ang tih te kha kan han hlau va. Tualpuk chhungah chuan a ei in tur te kan dah a, a inthiarna tur te kan dah a, zan khat kan han mu kha sana kan en chiah lo nain dar 12 dar khat bawr vel a nih kan ring a, chu chu thawk leh khatah hian rangva hi a rawn ri rawk mai a, Tichuan, kan uite kha rawn be leuh tur tur a, kan khum hi rawn deng deuh dawt a. Tualpukah chuan han luh mai a, kan mutna khum lang thei lo tur hian puan hi kan zar hnan ve deuh a ni. Chu chu kan puan zar chawp chuan kan khumah chuan a rawn len phei a uite chu. Chuan mahse kan han en vel a, torch light ten kan han chhun kual vel a, tualpuk pawn te chu kan han en engmah hmuh kan nei chuang lo va, a tui in tur atana kan chhawp te kha kan uite chuan a lo leng bua vek mai, uite chuan a leng bua han ti la, a uite leng buak nge ni anga a rawn khawih tu ina a tih buak chu kan va hre tawh chuang lo va, kan mut san leh mai a, mahse kan han mu kan muhil deuh siar siar tih khan dar thum a ri tawng em le tih vel turah khan a ngai te bawk khan Kan uite chu rawn awm leh a, chu erawh chu a tho chhuak ngam tawh lo a, kan ke lamah hian rizai hnuaiah khawvar thleng a mu ve ta a, tichuan a hlau em em ringawt mai a, han tih vak ngaihna kan hre chuang lo keini chuan mihring tih a nih leh ram mi a nih pawn a han hmuh deuh vuai chu kan nei hran lem lo a, ui tawn te chauh kha a ni deuh rih mai chumi chinah chuan maw. Tichuan a ni leh ui chutiang anga che thawt a leng deuh lawp khawp awm chu amah ah hliam leh eng emaw vel mawhpuh tur a awm em? Awm hran lem lo tih chumi zan chuan maw? Tikhan in chhuah khanin engmah. mihring ni ta sela hmuh hman loh tur thu awm lo a tiraw? Awm lo ve, kan Mutna tual bul puk mai kha a ni a. aw, kan tual puk kha zau lem lo va maw? Zim teh mai a nia. Han hmuh hman loh tur hi awm lo va, han puan han ke va han lang mai vek kha a ni ta. Marawh chu khami zan kha chu a mak kan ti ve khawp mai, kan nupa pawhin kan sawi kan sawi ve mai. A ni leh chu chu nangmahni ah han hlauh emaw engemaw ngaihthat loh deuhna te nei em? Nangmahni hrim hrim ah. Nei hran lem lo va, marawh chu hei kan awmna hi kan sawi leh sawi hnu ih Phaileng khaw chhung kan tih piah lam deuh kha a nia. Helai a tun hma phei chuan bel tur ngaw an tih chhak lam daih a awm kan nih tak avang hian ih kan awm tan tirh te hi chuan a nuam lo tihna chen te kan nei ve thin a. Khatiang boruak han tawn takah phei chuan a kan lo awm ta mai a han tih chang te kan han nei a mahse hei tun boruak Kah hrim hrim te hi chuan ka hla ve han tih em em tur ni chuang si lo hi chuan nuam lo han tih deuh chang te hi chu kan nei ve thin. Chumi zan erawh chuan han hlauh viau ngaihna pawh kan hre chuang lem lo. Ni tak chu. A nih leh in ui pakhat kha chin hriat lo a bo ringawt kha te kha in nei niin kan lo hria a. Kha kha eng nge a chanchin han hriat chian deuh a va chak awm ve. Nia kan ui te kha Ih, tuna kan sawi liam tak chiah kha kan neih hmasak ber a ni a, Zotui Pu Hnamtin Khuma te min pek a nia, tichuan Zotui Pu Vi Lawmsanga sawn 2024 Krismas vela thian zaho eikhawm atan tiin ui te a dum a pa hi min pe a, maherawh chu Kan an vula hun an kal an kal kha ih 2024 ni kum mai a nih chu. Tah khan rei lo te dar kar hnih khat dan ih kar lek maiah khan hei kan fapa upa ber tlangval te hian sawlai kan in piah lawk motor zin vei vak chhuak in a tawngtaina an tih hmunah sawn bulah sawn mau a va put pui a. Kar pawh awm lo, mau hlam chen vel pum sawm vel lek a va sah pui a ni a. Tichuan, Haulawng a mi hian uite pakhat min pe bawk a, Pirengpuii ten. Chumi nena hruai chu ni ta a. Zotui Pu Lawmsanga min pek chu kar lovah khan a bo ta ringawt mai a, chin hriat loh hian hei ih kan han zawng sa sawi teh thin a, zin vei vakin an ru a niang han ti dawn ila. Tih lai khan mat tui lian avang hian kawng hi a la tlang lo hrim hrim a, Phaileng leh ih mat inkar kawng te hi, Hnathel inkar kawng hi a la tlang lo va. Mi zin vei vak tumah lirthei rawn tlan lut te khatiang kha an la awm lo vang hian engtianga han bo ta nge ni ang ih tih lai vela hi chu hriatthiam chu har kan ti khawp mai a. Ih tunlaia kan boruak hi a lo in ur chho anga khatih lai vel atang khan khang khan A lo la ta mai a miang le tih ngaihtuahna te kan pu zui ta mai mai a ni. Chu chu a ui bona lai hmun vela chu tunlaia rawn lar ta deuh mai. Hemi thawm hriat te leh Pu Mawia chanchin vel te pawh kha kan lo hria a. Khami lai hmun vel nen khan thuhmun a ni em? A thuhmun chiah lo a mahse a inhnaih khawp mai. I Mihring han tawng bawrh bawrh thawm leh han au thawm vel ang chi te hi chu a in hriat pawh vek theih khalai hmun te nen khan maw kan ui bona hi chu inhnaih tak a ni. A nih chu helai velah hianin eng emaw thil tak chu a awm tih chu hai rual niin a lang lo a, chuvang chuanin ih han phuah chawp a thil awm pawh kha niin a rinawm lo a chutiang chu helai hmunah chung lo eng emaw ih in awm chhoh hnuah te ih thil dang lam deuh mak tih deuh te emaw hetiang tawn te in nei hrim hrim em nangmahni chhanah a ran lampang lo ah te. Umm a keimahni hrim hrim hi chuanin a a mihring tak hi chuan hei keimahni inchhungah te pawh hian Chu chu niang a han tih mai tur te, chumi thawm chu va mak teh lul han tih mai tur te hi chu kan nei a. Tin kan fate hi chuan hmanzana an lo kawm tawh ang khan han hmuh thawi deuh thuak ang chi te hei kan in khawchhung lam luh dawnah te sawn an lo nei zeuh thin a. I tum khat erawh kha chu i keimahni inchhung ah ngei hian kan luh tawh hnu hi chuan thawm han hriat a i A ni thei mai ang a han tih tura hi chu kan nei a. Tin chu lovah chuan kan ui vekah te hi chuan zingtin mai hian Zotui kawng lamah hian inthiar tur leh exer lakpuia kalpui thintu hi ka nia. Khulai mahni lawka Pu Mawia i. han eng emaw tu an tihna hnuai zawnah khuan ih zing tin hi thlenpui thin hi ka ni a, zing khat kha khami hma Pu Mawia'n thawm a neih hma daih Pu Mawia an khawih ti mai ang, khami hma chanchin a awm hma daih khan khulaiah khuan kan ka ui kalpui te hian An pal tlang ngam thlawt lo a zing khat kha chu. Awm ngaihna in hre lo a, an hlau em em mai a, ka bul hi an rawn bel a, eng a ti nge maw ni aw ka tia, kei aia va thleng hmasa an nia, an bauh tawp thei lo a, ka va thleng ve a, an khawi lam hi nge maw an en le hi ka tia, ui enna lampang kha ka zawng a mahse tikhan keimah ka va lan takah chuan ka bul hi an rawn bel a, an bauh a tikhan a tawpah chuan awm ngaihna hre loin min tlan haw san ta daih mai a. Chu chu hmanni lawka Pu Mawia i a nam thlu an tihna i bul tak hi a ni ta a ni. Chu chu kei pawn mak ka tia khatih lai khan engtin nge ui hian an lo hmu tawh miang le tih te tun hnu hian Pu Mawia khatih anga a nam thlu an tih takah chuan ka ngaihtuahna te awm ta mai mai a. Tin, tum khat leh chu 2023 September thla vel kha a ni a, Tuna kan ui lian ber kan vulh la hi inchhungah hian zanah hian kan mut dawn hian kan kalh hnan mai ve zel a, inchhungah hian an mu mai zel a, thawm kha a hria nih ka ring i zan khat kha chu tlan chho va, inchungah khian a tlan chho a, step ah hian a tlan chho va, inpui kawngkhar khi inchung khi kan vuah tawh avangin darthlalang chhan a bo va, tichuan A hlau em em mai hi rawn ṭe thla tuar tuar a, khuma rawn mu duh ngai lo kha kan nu nen kan inkarah hian rizai kan inzawn karah hian che miah lo hian tlaivar thak hian a mu a, a hlau em em mai a. Chu pawh chu keini chuan han hmuh em em kan nei lem lo va, marawh chu chhuat laia thil han tilum tih ang chi te hi chu a kan sawi Vek lem lo va, naupang te phei chu hei sikul kal la awm chhuak thin te ni vangin an awm loh hlana hria te kan nia kan sawi tha duh vak lem lo va, chutiang chu han tawn zeuh, han hriat zeuh te hi chu kan nei thin. A nih leh ni china i sawi i ui nang kal tlang duh tlat lo a i tih lai vel kha hman deuh lawkah sawi thawng awm tawh tho kha Haulawng khua Pu Ramhmuak ana Pitar phur bawr deuh ka hmuh tina vel tho kha ni tiraw? Ni e, kha lai vel kha a ni a. A mak ka ti khawp mai kei pawn. Ani pawh khanin side glass a ka en chhunzawm khan ka hmuh chhunzawm miah lo te kha tiin ka hria a. Hung lai velah khawn eng emaw tak thil hi chu lo awm ve chiak te pawh niin a rinawm a. Chuanin ani leh inchhunga thawm eng eng emaw te chu hriat chang a awm te kha i tia. Tah khanin a eng ang chiahin nge thawm eng emaw danglam deuh han ngaih bel theih tur thil te awm pakhat tal han sawi mai thei awm em? Han ngaih bel tur awm ang hi chu ah eng nge hetian inhnuai atang te a inhnuai zawka mu te hi kan ni ta inchunga mihring kal hei naupang te hi chu tunah pawh hian Tunah chuan kan chhungkua panga kan khawsa kan awm kim vek a, an han leng a, kan tlangval te pahnih inchunga mun ni vang khian an len hlan a, keini kan lo mut daih tak te i Mami hi chu ai e Haulawngah te a pi te nena sikul kal a awm bo rei ber a nih vang khan a nu nena lo innghak a lo awm mai thin te hi kan ni a. Chungah te pawh chuan kan fate tlangval pahnih rawn haw hma a, An rawn haw tawh maw le, engtik lai nge an rawn haw le tih ang chi tur ang chi i chhuat laia han kal, han pen maw? Khati ang chi te hi chu han hriat zauh zauh te hi chu kan nei thin a ni. Chuan chung tiang in hriat chuan hlauh en a in en chuang lo tihna. En chuang lem lo, inchungah khian light hi current hi kan ti eng lo hrim hrim mai a, varanda kan ti en bak hi chu torch light a han chhunna han Fiah dawn pawn torch light a han chhun hmasa ka kha tia tih zel kha a ngai a, tichuan a thim vek hrim hrim a kan inchung khi englai pawn tunlai hian tunlai pawh ni lo tir atangin current hi kan fit lo hrim hrim a, chu chu han hlauh viau na chhan tur chu kan hre chuang lo mahse hmeichhia te hi chuan nuam lo chu an ti ve deuh thin, zanah hi chuan mahnia in nghah te pawh i hreawm chu an ti ve deuh thin a ni. Nia, in awmna fal ve deuh bawk sia, bakah in inchhung mai loah pawh in bul lawk lawk a. Eng eng emaw sawi awm phei chuan tit te pawh awl ve anga hmeichhe tan chuan awm ve reng mai a. A nih leh heta in awm chhoh hma ah khan in inhluiah pawh khanin eng emaw thawm danglam deuh hriat te kha leh hmuh thawi deuh te pawh kha nangmah ngei pawh khanin i nei ni khan an hria a, khami laia kha. Enge sawi mai theih in i la hria em? 2018 2018 kum kha nia September thla kan vengah khan hemi Baptist Kohhran ina Hatim an tih Hatim School an tih kha mitena uak kem an rawn neih lai kha a ni a, keimah bikin a ka tawn a ni a, in kan in hmasa a nih chu ka pa te thenawm a kan awm lai. An haw dawn zan khan puan milem hi ih an saw a an entir thin a ni. Chu chu kei chu ka kal ve peih lo ve a, in keimah in kan lo nghak teng ka ti a. Ka chhungte hi an kal vek mai a, Hatim ho khan Endrek in khu an luah a, a veranda ah khan puan milem kha an ti mai thin a, puan milem hi ka ti mai thin a. Tichuan kei chu ka en ve peih lo vangin ka lo mu a. Khatia ka chhungte awm loh hlan khan kan khumah khan keimah lo mu hak a nia, enga tinge kan sitting room ah khan hei eng engtin nge ka tih ang bottle tak te ang hi a lum a lum mai khami khami zan kher kher khan kan pindan hi kan luhna kawngkhar a hi ih kut phah bawk vel hian ih kan chhuat a si lo va, chutah chuan ka va bih kher a, mahse kha kha tilirtu leh tilumtu awm si lo chuan a lum thei lo hrim hrim a, mahse a khawihtu ka hmu lo va ni. Chuan a lum tho sia, tawi te hian a lum a fit hnih vel a lum a, a let leh thin a tiang khan ih Kan sitting room kha a zau a, tin chumi chu ka chhungte rawn haw hma chuan ka mutsan leh mai a, mahse han mutsan mai tur ang ka ngaih kha ngam lo a ni, ka hlau ve deuh a ni. A dik tak chuan ka va tho a, a bottle chu ka va dah a, ka va dah hnu rei vak lo a kan mu leh kha awm ngaihna thawk ngaihna hriat mang loh tur khawp a thang hi ka hre ta a ni. A thang em em ringawt mai e, Ramhuai a rawn kal a mawn le van thang em em hi ka ti a, keimah chauh han ka tawng ka tawng a. Han hlauh viau ngaihna ka hre lo marawh chu hlauh viau ngaihna hre lo a ti lo chuan bur lum ka hmuh chuan ka hlau em em lawi sia. A rim ka hriat khan mi ti hlau leh zual a. Tichuan ka chhungte rawn haw chu i mu mang lo khan hei mu thu tung deuh chung hian ka lo nghak thleng ve a ni chumi zan chuan maw chu chu kan inhlui a keimah ina ka tawn chu a ni. A nih leh chutiang rim ang chu helaia in awm chho hnuah khanin ui velah khan awm a awm em? A awm awm ka hre miah lo marawh chu khu laia an hlauh em em zing khat ka tih nachina ka sawi tak khami ah kha chuan aw Zotui kawngah khan khatah kha chuan A rim chu ka hria, na chin khan ka sawi hmaih daih a ni. Umm, chutiang rim tho chu nia. Aw, aw, a rim a in ang reng mai. Umm, chulai velah chuan a lo awm ngei, luahtu chuan awm tih chu chiang mai a. Haulawng atang te pawhin an hmuh a, Pu Mawia a chhak lawkah tikhan engtih hriat loh khanin hnam thlu an ti tawh mai anga, hetiang khan a ni tawh bawk a. Chuan a nih leh in inhluiah khanin in hnuaiah pawh khan hmuh i nei ang reuh khanin Sawi kha awmin ka hria thu reng ni awm tak te i fin ngam chiah loh nangmah pawh khanin i nei ni khan kan lo hre bawk a, kha kha eng nge a sawi mai thei em? Nia, a hun leh ni tak hi ka lo chhinchhiah fak lo deuh a, hmaan kum kum hnih kal ta vel a, Eddie Lalengmawia chaw chawrawiin a min rawn kawm. Thil tlang zin kawng vel a mi ka sawi kha chu a ziak hian ka chhinchhiah tha khawp mai a. Khami hnu kha chuan ka chhinchhiah ta lem lo a, khami zan pawh khan i tuna mi zawhna chiah chu khumi kan inhlui inhnuaiah khan torch light khan ka zu en a, mahse ka torch light khan ka zu en chuan ka hmu lo va ni, lawi siin a thu a kha. Marawh chu torch light eng si lo kan inchhung Eng si chhuat awng kan chhuat kha a awng kha carpet te kan phah ve lo vangin zung tang leng dawn dawn hi kan chhuat awng kha ania khami a inchhunga kan light kan current eng kha in hnuaiah chuan a lang thla sung mai ni chutah chuan a thu reng mai si a ka zukal chilh ngam bawk si lo va. Chutiang vel chu ka hun tawng a ni, mahse ka hlau hran em em lo khami zan kha chu maw. Chu chu torch light a chhunin a lang lawi si lo a. Torch light in ka zu chhun a ka hmu miah lo lawi si in maw. Chuan eng fiah lo deuh ah chuan a thu in a hriat bawk si a. Aw a thu in ka hria mahse ka hmuh sual in ka hre lo kha pawh kha maw chuang a na. Chu chu a ni leh rim ang kha awm ve em tumi ah chuan. Awm lo, kar lovah chuanin ka pa te inah ka tlang phei san a. Ka va pawh ngam lo va, inchhungah pawh ka lut ngam chuang lo a ni. Ka pa te inah ka va tlang phei kha ka va sawi a, va en leh chhin ang an ti a, mahse ka naute nena kan va en chhin pawh khan a lo awm tawh lo a ni. Chuan a hmai hmuhna atang pawh chuan lang tawh chuang lo. Lang tawh chuang lo. A mak hle mai. Nia, khalai in pawh kha hmanah khan keini pawh kan leng a, kan len lai khan a inhnuaiah khan vawk kha lo ngek vak mai a. Rang tak khan kan tlan chhuak a torch light nen kan hmu hman engmah hmuh kan nei lo mahse vawk te kha a thlang daih kawrah khan lo awm ringawt mai a kha pawh kha mak ve khawp mai a khulaiah pawh khanin eng emaw chu a lo awm ve ngei chu a nih hmel a ani leh ih heng thil tawn hrang hrang han atang hianin nangmahni ah eng emaw harsatna leh mawhpuh tur thil te inchhungkuaah hian a awmin i hria em? Hre hran lem lo. I marawh chu hei min han kawm zeuh zeuh a ti mai teh ang. Ma a thenah chuanin hreawm tihna chen te ka nei a. Keimah bik hrim hrimah hi chuan keimah ngeiin a amah ka va hmuh chiah si loh hi chu hei helai kan sawi belh lawk ang a Zotui kawng tuna Hnahthial leh Haulawng inkar kawng metal a nih hma a Zotui kawng kan tih bik i link road ang deuh chauh a zip road kan neih lai tia Zotui atanga tlai ni tlak dawn a ka haw khan tuna kan bike kan hman lai reng hi ka la kan la hmang a kan la neih thar ve deuh lai a nia. I saw lai ngaw zel chhuah kan tia sin hlu tlakna te kan ti mai thin a, chumi atanga phaileng lam kan lut thla chiah chu i bike light kha chhit a ngai tan tawh a ni. Mahse tawi te ka lut thla tih khan ka bike light kha engtin mah ka ti si lo va, tlan reng a ti lo khan mi rawn off sak tu hi awm tlat mai a ni. Ka tlan zel a mahse September thla, October vel a nih ka ring a ni. A kum pawh ka lo hre tawh lo. Kawng kha a la nal deuh reuh a, tlan chak ngam vak lo a, tin a en tak lo ah phei chuan ka tlan chak lo leh zual a. Ngaw hlir ri vang khan hemi ngaw zel Zotui nena kan inramrina pariah thah kan tih khulai kan inramrina ka chhuah Phei hma kha chu ka light kha eng ti zawng pawn a eng thei tawh lo hrim hrim a, ka bike chu thi chuang lo va, ka bike light kha a eng lo va, mahse ngaw ka chhuah atanga minute hnih minute thum velah khan ka light chu a rawn eng tha leh a, chu chuan phurh ka nei emawni aw tih tur hian chhuk zawng phei deuh zawng a tlan mah ni ila. Ka bike kha number uan lo kha chuan ka tlan thei lo hrim hrim mai a, a gear ka change dawn pawh khan change hleih theih loh hian a awm a, chu chu keimah ngeiin a amah ka hmuh chiah si lo va, ka lir thei a ka tawn a nia. Tin chung kan tawn avanga i mi zawhna chiah kha harsatna a han tawk awm ang chi Ang hi chu kan chhungkuah chuan kan awm awm pawn ka inhre rih lem lo, han chhuan lam tur pawh maw ka nei hran lem lo. Hrisel loh, dam loh leh harsatna dang engmah tawh phah i neiin a hre chuang lo a. Hre chuang lem lo. A ni leh chumi a bike ah chuanin phurh nei a maw ni i ti ta a, khami ah khanin nichin a i sawi tho Rim ang tho a kha, hei mi tam takin an sawi thin a, ramhuai leh hetiang thil te nih chuan rim thang leh khatiang kha a rawn thleng hmasa thin a, an rim hi hai thei an ni lo an ti a, khatiang ang rim kha khatah khan hriat i nei em, han ngaihbel tur thil te. Nei lem lo, marawh chu ka bike kha a chak lo ta thar thut leh a rit ta em em mai kha a ni ringawt mai, ka phur ngei tih pawh ka hre chuang lo a chu pawn ka phur lo ka ti chuang lo mahse ka bike light a rawn off rih ngawt avang leh A chak tak loh avang khan phurah ka in ngai ringawt a nih chu, a rit ta lutuk kha maw? Tah chuan a lo chak leh takah chuan engmah khawi danglam chuan loin light pawh chu mai la eng leh tawp mai Eng leh tihna. ta tho va aw, ngaw ka rawn chhuah hnuin a nih chu, kan veng ram ka rawn thlen hnuin tichuan pangngai deuhin ka rawn tlan leh ta, gear te pawh chu duh dan danin ka chain leh thai ta maw? Tah chuan a hma khan number one bakin chhuk zawng pawhin an tlan hleih thei lo Tlan thei lo a aw. Thil eng emaw danglam tak chu awm ve hrim hrim tihna kha a nia. A nih leh ih heng lai hmun vel hi ih inchhungkuah hianin hmeichhia pahnih leh mipa pathumin awm ta. Hmeichhia tan phei chuanin hetiang thil awm te hian nuam lo tih phah nan te an hmang em le? A, nuam lo chu an ti ve thin. I varanda te hi a eng thei ang ber a chhit hin duh dan a nia. Mahse. Hei pakhat light pakhat bak kan la dah lo va, bulb pakhat bak kan la khai lo va. An mahni te hi chuanin nuam lo hi chu an ti ve thin khawp. Mahnia helai Pu Mawia an tih phei kha chuan hei kan fanu te reuh phei hi chuan chhunah pawh in ngha nuam lo em mai a ti ti reuh mai a. Tiang chu a ni ve deuh tlat a ni. Zan thimah phei chuan an nufa pawh hianin A nuam lo riau in nghah hi an tin ti mai. Ni leh tiang khaw hmawr a awm in nia tute emaw rawn kal tlang thin te leh eng eng emaw tia tei vak hianin eng emaw ih chutiang ang lampang rawn sawi thawm nei te chu an awm tawh em? In hnenah hian rawn thlen an awm tawh em? Awm hran lem lo. I hetia kan awm chhoh hi a la rei lutuk lo bawk a maw? Mahse a rei loh ngaihtuah chuan eng eng emaw chu kan hre thei lawi sia, kan hre lawi bawk si a. I a saw lai sawn chutiang khatiang chuan ka hmu a tia rawn peng li eng nge zin vei vak khual tei vak ang chi hi chuan an rawn sawi em em kan la hre lo. In fate tlangval te te thian ho haw te pawh hian in khawlaiah te pawh khaw chhung lam zawkah pawh hian chutiang chu ka hmu chutiang chu ka hria tia tlan chhe deuh dawr dawr te in awm thin in ka hria a hetiang thil te pawh hi in awmna fal bawk sia nuam lo thil tam tak te pawh kha hmeichhe tan chuan a awm ve reng mai a hriatthiam awm viau mai tichuanin eng emaw I han sawi belh duh leh eng emaw te i la nei em? Umm a, sawlai khaw chhung lamah sawn kan in piah lawkah sawn kalvat a awm a, a chhak lamah sawn parapet pakhat a awm a, thlang lamah sawn pahnih a awm a, zan khat chu ka mu ka mu tawh a, tlangval te leng hawng hian Mi rawn ko a saw lai tang sawn rawn hawng tur si i nge mi rawn koh kher aw ka tia. Parapet leh parapet inkar hei sa lian deuh a thu hei ka phone torch light in ka en reng rawn phei rawh silai nen a tia. Eng sa nge ka tia Mandeva kha ar la khawm vak thin sahrang phai lengin kan buaipui an thah tak khatiang kha niang a kan ti deuh kha nia. Mahse Ka silai kha ka chu ka khum bulah hian silai chu ka tung mai a. Ka va kal phei kha ani chu torch light phone torch light nen chuan a lo awm a, kei chuan torch light pangngai ka i chhip phei a silai nen chuan. Mahse a bo lai a hre miah lo mai a, a bula lo ding a ti lo khan. Chu pawh chu enge niang aw tih hi tun hnuaiin ka ngaihtuah thin a, va kah tum ka nia. Helai hi parapet a hi Parapet leh parapet inkar thlang lama hi a thu reng mai. I sanghar lian deuh a ti mai a. Mahse sanghar a nih leh nih lo pawh kha a phone light atang khan a chiang lo a, sanghar chu lian deuh thei lo hrim hrim a. Chu lovah chuan chhunah a kha kha chu a ni ngei Ka ti chuang lo amarawh chu amah ngeiin a hmuh leh a pate scooty hi a zula a, a rawn haw chhoh lamin rul sei em em mai lai sawn a hmu bawk a, lamlianah sawn a tak chan ve vel lamlian thlang lam a la awm tih khan a lu lam chuanin metal chhak lam pang khitah kawng hlui bul khi a han thleng daih tawh a ni. Khatianga rul sei kha helai hnaiah hian helai hnai kher loah pawh hian Mi hian an hmuh awm ka la hre lo, a sei khawp mai. Chutiang ang chu awm thei tur pawh a ni lo tawh, chutiang em em a. A mak khawp mai. Mi hlau lo reng reng a tia vuakna tur te an dap chhung khan a mei lampang pawh chuan khi mi kawng hlui a khi i a han pan chho ve leh ta nih chu. Kha pawh kha a rul pangai a ni lo vang a tih theih mai tur a ni. Chung chu helai hnai te a kan mitina a hmuh a i kan hriat ve theih chu a ni leh mai. Chuan a ni leh thil a hmuh sanghar a tih mai a kah tu mai kala chu chumi chu a bul a awm reng a, zuang thla leh tlan chhian ni ta se thawm pawh engmah hriat zui nei chuang lo a. Hriat zui nei chuang lo. A awm loh lai a hre miah lo a. Aw, torch light, phone, phone torch light chauh kha a ni ta a ni, leng pawh kha a ni ta. Chu chu a mit de te kha hmu a, a thu run mai a tia. Mi koh pawh khan A mak ka tia, ka rawn phone dawn che a tlang thei si lo va tia. Khumah hian ka lo mu daih tawh kei chu a la hma dar kua a pel hlek cha vang ti ni. Khami zan kha chu pawh chu nachina ka sawi tawng bawk khan a hun a ni vel tak kha kan lo chhinchhiah kil kel lem lo va. I silai nena va phei kha ka nia. Va kah thawr kha ka tum mai a, mahse sahrang kan sawi ang kha nih kan ring a, va hmuh mai tur kha kan hmuh tak lo vanga kan hrilh kha a hai pa fang reng khawp mai a mi zan pawh kha. Nichin khan ka lo hriat sual nge ka hre lo a, rul sei deuh tikha chhun ei ti a mi? Chhunah aw, kha chu chhunah. Chu chu tun hnuah hmuh chhunzawm leh awm chuang lo a. Awm ta chuang lo a, a Amah ena a hmu ni ta, tichuan a nu te hi a hrilh a, ko va mahse a nu te hian an va hmu ve hman lo a, scooty kha ti thi chuang si lo va, ih scooty pawh kha min a hlau miah lo va tia ka bula an sawi ve chuan eh khutah chawl tui ruama lut thla tawng ka ti mai a kei chuan helai hnai awm tawh lo ang te kha ka ti mai mai a, mahse fiamthuin ka han chawh sak mai mai a, mahse ka tih ang a rul sei kha chu A vang khawp ang ka ring. Thil ni thei tur niin a lang lo. Awle, khami chin kha tun tum atan chuan kan duh tawk mai ang a, Pu Sangluaia inkawmna hun tha min pek avangin a chungah lawmthu kan sawi a ni.